thon thu chu jona lo in chanin mipa fing tak le khazir lam aya thil thar siam chwa tum tlat mi ni in a unaw no chiao chu lo langin hero ang mai a hwai graduate to chu ani ve thung an pa chu mi ani in sanitation worker ani mek bok an nu chu kumkalta mai khan thi in chu wangin apa chuan an unaw chuan ama in a chom chhota ani chumi hnuwa chuan mi hausa tak chungkwa changa chor chuak ren chu mel sha tir kan ni mi in uluk le chimlim tak abul vel hnok ngai thei chak lo mishing chu ni in ma senat namak tak chu nei in na shika mu te chuan a thidang top thei ani ren chu cleaning company a executive president ni bokin thilti faina tur man ro chi sang sang te chuan siam chhuak chin thon thu chu kal zelin chio na a kal tur chu a lo lang atum ber chu na chatak neya apa chu anni tin ma mo tho chwa na konga pui thei chu adu berani chutia kal lai chuan in sutlu paling kar tlan lai a chuan a hmaya vanorvak ma se na lo hlo thung kar nei tu chu re na lo ni ren chuan chio bulan na shik tam tak om chu mu in mak chu ati hle chio chuan ngai dam di le na kal san le mak a part time na thona mun chu thlengin part time na chu alo thok kop ti kan mu thei leila maren chu assistant sign and romantic date tur chuan an lo chhuak ve mek bok anin date lai chuan ren chuan ngun taka chu nu chu thli thlain thathokhat viau chuan a sia ma se hnu loka chuan a thom hno a uite hmul kai chu hmule ta ren chu tol hnungin akal san ngal dai akar lampana akal lai chuan chio chu hmule in akara mairon nor tu bok kha ani ti a she chuak chiao chuan a voi hni na ta na ngai dam chu dil le in an company a apply ve tum thu te an na tho te chu tha ti in a thiam na chu angai san hle thu te soi ma seren chuan lo du hau lowin ani ang hmeichhia chu alan dan ngat phei chuan a lak lo tur thu a shil ta mak mai chio chu ren nung changwang chuan mak ti hle in lama ren a hon hu chuan anu lo ngak reng tu chu a mu anu chuan anin date na borwa ka ti chhat chan chu zotin hun rei tak achanga an pani inkop rem tir lo tum to thu te chu soi chhuakin chuti lai chuan cleaning robot chu kongka chang chuan a chhuak dai mai le anu de waren chuan robot om lo ti chu a she chhuak ta a assistant sai chu bia in zong hal tur le apoi mo thu chu a shil ate smek thu so in tu ma mo la thian lo thu chu a shil zui ngal bok chiao konga kal lai mek chuan robot chu lo mu tu emo in an du lo an pa emo ti in lama hon chu atum zana chuan chio chu apa nen omin an chenom thar fa pa sion chu a om ve chuti lai mek chuan chio chuan apa na pol lo khon khom na chu thokin an hu loka tu te morong kalin an ron ti buai chio thin rim chuan kal bo tur chuan a shil a school kalpuya classmate ni bok lio chu local lovin chio chu atlan chengal dai lio chuan chu tianga a mu chu makati hle anu dewa chio chuan ren kar chu vasu pal le in abol loken zong zong chu adar ta nuai mai ren chu kar atanga lo chhuakin mi zong zong mu lai chuan a hau ta shep mai chio chuan poiti tak zetin ti tur ber po chu a shelo atopa chuan chung boina zong zong chu ngoi rengin a kal san ta dai atu karen chuan chio chu a cleaning robot pele tur chuan ati kongpui bula camera inala lai lo la fu ani chio chu zam hle in ngai dam chu adu achan chu a company a na tho ve chu adu box si atopa ren chuan ngai damin le lama lio chuan chio chu advertisement food promotion atan shooting nei tur chuan ati chio chu zakdeu ma se alo pom tange nge a cho chu a thak e ma wang chuan apum chu a kang ang mai na sha washroom lam chu a pan chu tiang chu ni ma se a hnol thei lo a let le anhuwa chuan chio chuan lio in a chanchin che zonga mi bula a soi chu sha in lio chuan chio bol lo char chung chang chu midang shilin chu thil chu rem chang alak tumin lo tlem te neya chora lo tum chu ni in chio ril ru chu an tak zet a chan chatak anga in an hnung lama a soi du dan chuan a tin a tak zet ani ni engemaw zat liam hnu chuan chio chu ren company a mundify tu anga thok ve in chhuat not faya company ti fai tur a chhor chu ani ren chuan na thok tura an la chu alom vak lo
chiao chu test velin achak lo na chu hriat chua a hna atanga ban chu atum ni tam tak nuwa chuan ren chuan chiao chu kong sang sanga tesin ma se athil tum chu a fel vek chiao chu athil ti a chuan aril ru zong zong pe a athil ti chu ti zo loin a om ngai lo thil mak deuh chu thleng chanin ren chu chiao laka aril ru put dan chu adang chho chan tatlat ren chuan aril ru le thinlung chu chiao chu a pe chan ma se ren chuan chu a pom du lo a chan chu chiao chu nan na shikin a bom kha anga la sherengin ama hnaya a om tur te chu a ngai twa ngam lo ani ma se adu na chu zwal zel si chiao bula a om hnaya piang chuan chiao chu ngai twa in thataka engkol chu adu ani anua chuan chiao chuan anu thlan tlo a kal chu lo langin a buaina te chu shilin a hna nei tur chuan har sat na tam tak a pal tlang thu chu a soi John chuan anu thlana a u thu soi chu lo sheru in a u chiao chu a khongai tak zet jana a u chanu adu deuh bula chuan kalin John chuan a u nau nu in har sat na tam tak a pal tlang thu te a zir lai a ril rupe ka ngai thu le a u nau nu in ama wanga a torna sat zia te chu a soi atopa chuan exam ni chu lo thlengin John chuan na sat taka lekha chu zirin a zir lai a chia chuan a ril ru a peto chiao le apa chuan a shisel na din hmun le a eitur chu a exam zo ma chu uluk sak hle in atuka chuan chiao in ren office ati fai lai chuan a hnu dewa chuan ren le a assistant se te chu lo lutin chiao chuan chhuat chu lo latify in an chong a shevek ti chu an shelo se chuan ren hne na chuan chiao adu ti a hriat thu le atak ngei ni a hriat thu chu a soi chhuak ren chuan a za em awang chuan thudik chu soi du lowin ni tina en thlak thin thu le a hna atanga ban tir theina tur rem changa zon thu chu a soi ta dai chulai hmuna chuan chiao thin rim lutuk ril runa chuan ren hne na chuan chu tiang em a hna atanga ban a chak ti a lo hriat lo thu chu a soi ren mak ti lutuk chuan soi tur po a shelo chiao chuan kalsanin a chhuak mak chiao chu in lama ho in a chanu jana si le a naute chuan lo surprising a birthday lom sak chu an lo tumani ma se chiao chu a hlim thei lo a lungai namang ang hle tu po mai chuan ti hlim chu an tum ma se a hna ringot chu ngai twa na a lutani a hna chu chan a hlau tak zet a mahun zong zong chu a shil vek atuk zinga chuan chiao chuan ren chu ti dan danga biak that le chu atum ren thom no le chevel te chu bal taka da sak chu a ril ruk a phubalak na chu a hlotling a ring tlat ren chuan a shan pa taka chiao ti na chu tum bik lawin thilom zia chu soifia tum ma se chiao chuan in soifia na hun cha chu lo pe du bik lawin zana chuan chiao chuan ren ngai dam dil nan ju chu market avalein alo en thareng ti reng a she si lo aman pea akal nu chuan ren po chuan chiao ngai dam dil nan leile in soifia pa nan ju chu a leive a hnuwa an pahnih chuan an ju scan lai ve nen chuan in muthutin reilo te chung chu an pahnih chuan soitur po an shelo an zaklu tuk le in thiam lo chu in hoi san ve in ma se an pahnih chuan zawak lo chuan an nui vur loi si topa chuan chudunin ren chuan thok la deuh fakin thilom zia zong zong chu a soifia aril rutin at saka tumwang ni lawin a hna a tho chat le chat lo te sa du wang ani thu te a soi an huwa chiao chuan a hna tlin hle ti a hriat chhuat to thu chu soin an boina chu an ching fel thei ta ani chiao chu hlim le to hle in ni te chu liam zelin ren chuan chiao chu a hnai zwal zel ni kha chu chiao chuan ren chu an ina apa ti nen dinar ei ho tur chuan a som a hnu loka chuan shan po chu lokalin an in thi kwal ta nuai mai le chiao chuan a ngai na shelo hle in an pahni inkar rem dan tur chu a shelo ren le shan inkar chu chalo tulin an pahni chuan in elin chazo kan ni chu thu chu an soi ta char chiao pa in thilom dan a hmu chuan ma ka ti hle chuti lai chuan ren chunga chuan thilomom tak thlengin thilan ei ma te chuan an ei tur chu aten lo mawchang chuan midang ei tur siam te chu ein midang hnaya omte khoya po chuan chudu to in ma se ren le shan inkar chu thathei chuang lowin an pahnih chuan kalfalin thilom dan dik tak chu aron lang chhuak
Sian chuan ren enkol tu doctor ani thu a soi ren chuan maklo ti hle in a chan po hmai chana a doctor chu ala hmungai lo ani a doctor ne nanin biak na po electronic kal tlang bak chuan ani ngai lo sian chuan mi bul hna ya om lo tur chuan ren chu a shil a thu soi zom tur le a doctor ani thu chu a soi tel bok ingai zon na lampang reng reng ngai twa lawa mi hna ya om lo tur ti chuan a ti tamai ren chuan sian thu soi chu a lo pom mia ma se a to pa chuan sian chu ron du to lo chuan doctor dang chu a pan ta dai atuk zinga chuan company din mun chu chethutin manual cleaning department chu a chetlat chio chuan an ha chu chanin a lungai tak zet an ha chu atan hlu hle in an dam kho chhuana atana poimo em em an ha chu a chan ta si tuna chuan chio chuan du thlan tur dang nei lawin abung ruate chu la khoma chhuwa san angai ta ani na thok tu dang ho po chuan chio chu ui hle in a chan po chio chuan anin hatna sa in an ha atlin em wang chu ani chio chuan tu po mai chu hmangai in a chan puina sa an ha te chuan a puina sa hle thin ani sin chu lo in thlakin ren nu le hmeichhe pakhat ren chianu ung chu lo langin ren nu chuan ung hne na an inkar chuan hma a son le son lo chu a zot ren chuan a hma zong aya a taksa a enkol that zia a hmuh chuan anu chuan ung wang ani chu a ring ringot ani ung chuan changin a channa chu a ti lungai deuh tur thu soi hmasa in ren hmeichhe du tak ani lo thu chu a soi ren du tak zok chu an company a hmuntify tu ani thu soin ren assistant saya du thu chu a soi dai mai le ren nu chuan lo pom thei lo chuan chio bula chuan kalin ren ina na thok tur chuan a som ren in te chu ti fai saka in hak tu atan adu dana chuan chio chuan ren bula a om tam chuan fai na angai poimo lutuk chu a zia dewa ring ani chio chuan lo pomin a chan po ren nu chuan company a hlo let thuma ti pun saka tiam wang chu ni in chio chuan a bung ro te chu pekin a chung te chu a mang cha ta ani ma se chio chuan mi ompuya changdon ti chu a pa shil du lo chu aya chuan thudik chu thupin a hna a promotion a hmu theinan khopui lama omangai thu chu a soi dai chio chuan na chatak le ha dam zok a hmu to anga apa chuan ngain a hlimin a lom tak ze sian chuan do ta soi chuan a sia ma se thu soi chu rin sak sham chu atum chio chuan ren in chu thlengin ren chuan lo lom thiam hle in a ina a hmu chu a hlim ve hle chu tiang ani awang chuan ren chu zam ru hle in a chan chu a ril ruwa om chu a soi chhuak thiam si lo nenge mozat liam nu chuan chio chu ren ina chuan nuam ti chho ve hle to in ma se ren chuan chio hnaya om chu atum thin ma se chio chu lo zam hle in a om chu nuam vak lo chuti lai chuan shan chu ren ina chuan local thutin chio chuan midang zong bula dot soya chulai hmuna chuan om puina a thok ti chu hre chhuakin shan thin rim lutuk chuan a bula kal tura ti in adu lo chuan a pa shila a vo zuita a thil soi awang chuan chiao ril ru chu buai hle in sianin chiao buaina a han shat ta ka chuan she thiamin ma se chulai hmuna chuan a doctor anga om tur thu a soi ren chuan lo phal lawin a enkol tu doctor ani to lo thu a shil chu wang chuan om ve a phal lawani ma se sian chuan chio alaka changa hlataka om chu a phal lo a topa chuan ren chuan a ril ru chu thlakin sian om ve chu lo rem ti tange nge ren chuan sian chu ama enkol dam thei tu anga in anat na ti dam thei tur chuan angai tatlat chumi hnuwa ni te chu liam zelin sian le ren inkara chuan borak chalo chu an chhun zom zelin an pahnih chuan chio hnaya oma an ril ru chu soi chwa a akianga om chu an tum ve ve chio chuan an pahnih chu haider zelin an pahnih a om dun tirin ama chawa om tir thei chu a ring ani chuti lai mek chuan ren nu chu a fapa ren hmutura lokalin adin hmun chuan ma son thu chu a soi chio wanga thleng thei ani thu chu soin ma se kum khwa a abula omarem ti lo thu chu a fapa shil tel bok adin hmun mil pui deuh hmeichhia zong tur te chuan ati chuta chia chuan ren nu chuan midang ril ru ang chia apu ve ti chu a hria thei ta ani a fa pethin lungpo don pui lo chuan midang ngai dan tura chuan a buai zok tlat a bial nu tura tan chuan mi hausa tak chungkwa changa chor chhuak ni se adu ani ma se ren chuan ngai dan shan chu nein anu thu soi chu beng khon chadu lo a chan chu tan chuan hmangaihna chu poimo ber ani tlat
atopa chuan ren chuan chio hne na ril ruput hmang chu soi chhuakin a bial nu ni tur chuan a som ta hmia mai hun rei taka chang to in chio chu ngai sak le in ma se a ril ruput hmang chu a soi chhuak thiam si lawani a oi thei lo hial zok ren chuan sen chu ron ngai ti to lawin engkim chu a ti top chumi hnuwa chuan ren le chio chu romantic date nei tur te chuan chhuak dunin hun nuam tak chu an hmang dun chuti lai chuan mung wang chuan se din hmun chu chele in jela te chuan a tan pha chu thil thlen chan dik tak chu mi hausa tak ang deuh wang chu ni in se wang chuan mi hausa pa thin rim lutuk chuan chu pa chu na taka kut thlakin jela tan pha ta ani setana thil poimo ber chu in ham hnoi tir ve lo chu ni in chuan se jela tan pha ti chu a shelo thil thleng engma chu a she ve lo ani se chuan ren hne na in a sha ta du lo thu shilin alaka changa in thiar film mak adu thu te chu a soi lela ma ren nu chu ren hutura lo kalin chio chungchang chu a soi anu chuan chio chu a bial nu ni tur chuan a pompui thu shilin phalna pe thlap du sakna te chu a hlan zui bok anu bok chuan an inkar thu chu ren pu po shil sha ta tum thur chu a soi ren chuan anu pa apu chu hmu in apu chu thin rim hle in ren le chio in ngai zon na chu a pompui ve thei tlat lo mai chio ngai zon chu boina tam tak a thlen hlawin chio te rethei na chuan an chung ko hming that na chu ati chhiat a hlawani ren nu chuan a fa pathin lung chu a sha thiam pui ti kan hmu thei ma se apu wang chuan a hma dai khan chio a du lo thu chu a lo soi to ren din hmun tianga a om na chan chu apu wang chu a lo ni ren chu naw pan lai a chang chuan a hma hun a tan apu din hun lua tu tur ani wang chuan a nor na hle thin ani chung thila shat nu chuan ren chu lungai deuh chuan a room lam chu a pan chio chuan a om dan chu hmu in tu ma be pe lo ti chu a she thiam ama chawa om tirin in lama chuan a let san chio in a thlen nu chuan a paket liak le anin hnok nuai mai chu va hmu in a chan nu jana chu bia in ama chan pui turin angen jana chu lo thleng ngalin chio chu jon chan chin chu a zot ngal jana chuan jon chu a du hle ti kan she thei ni enge mozat liam hnu chuan thil chu a thalama in her chho zelin company manual cleaning department chu an hong le thei ta ani chio chu lom tak zetin a chan po an ha let le in a chan chatak tak ho bula chuan hun a mang le thei don to le lama ren bula chuan a om thei to don ani chu pon lama chhuakin chio chu va hmu se chan chin chu a zot nya chio chuan se chan chin engkim chu shil fai vekin chuan a lo pom thei lo se chu jela changa a chuan hu chuan chu vakalin alaka ril ruput dan song song chu soi chhuakin a in puang ta vek se le chuan hun man dun tam deuh deuhin an inkar po chu a tha chho zel atopa chuan romantic date nei tur te chuan an chhuak dun ma se rei vak lo hnuwa chuan a hma ai chuan boruak chu chi chho zelin lo du em tu mi pakhat chuan le se inkar chu mi zong zong sha ta soi sakin influencer lar tak ani a chanchin a dar ta ka chuan a followers ho chuan an diriamin an chai nom na sa hle an chanchin chu hmun tina chuan darin manager in a lo sha chuan se chu kalsan ngal tur chuan ati ani lo chuan advertisement le contract tam tak a hlau tur thu chu a soi tel bok chu ngoi rengin chandan tur chu a shelo chuti lai chuan se chuan an thu soi chu lo sheru in chu kumkhwa atang kalsan chu atum a chan chu abula a om chuan a ma hun le anuna chhiat pha vek don chuan a shetlat ani chu influencer lar tak ni in a hming thatna ti hming hliau saka du lo chuan se chu pia in lungai lo tur a hril chu tumin ma se chuan a kol chu chang du lo kalsan chu adu chumi hnuwa chuan sin dang chu lo lang le in sian chiao nu thlana kal chu a lo lang a fati thataka a enkol seilen wang chuan lom thu te chu shilin a thi ta ka wanga alung ai zia chu kan hmu thei a hnu loka chiao chu lo kalin anu a shat dan chu a zot sian chuan an naw pan lai a changa a shat to thu soin a tet lai a mi in an ti du da chin thu te anu in a chan pui zia thu chu a soi chhuak ta sian chuan chio laka aril ruput dan chu soi chhuak
ma se adu thlan na chu za sakin ren a hmangai ti chu a sia ani tuna chuan atan eng ma be sei tur chu a om to lo lelama ung chu se te na chuan kalin se chu in biak puya in mulok tur chuan awangen mia ma se chu in atanga chuak du lo chuan ung chu a be du lo ung chu lungai hle in voitam tak biak chu atum chin ma se chu lo chuak du tlat lo atopa ung chu ama chau chuan hun thol chu a pe atu ka chuan chio chu assistant team leader a chuan kai sangin an manager jin thil ti wanga kai sang chu alo ni ren he na kalin chio chu din mun lwa thei tu om chhun ani thu soin chio chuan experience nei ba ka a hna thiam thei hle thu te arin omin kai san chu phu hle thu te soibok chio chuan thil thleng chu a oi thei lo hial zok a hna chu a ma aya chhazok chu ni in apa chu pui ve thei to donin a gym te chu hlo tling ve ta ani lelama chio jana le hana te chu restaurant a kalin chuta chuan chio in a una pa jon a hmu chu makati tak zet jon chuan pang party lo da in music te chu a play jon chuan a promotion a wanga lo lom saka chuan chio chuan a ngai a tak taka chuan thil zong zong chu jana ta na a ti chu ani chio laka an zep tlat an hu loka chuan chio chuan an inkar chu hre chhuak ta thawin an in hmangai dun zia te chu sia in an inkar chu a pompui ve thlap atuka chuan rempu chu in sum thei to loin chio pa hmutur chuan akal chio chanchin chu chet taka soin na tak chuan a chongkhum rempu chuan chio pa hne na chuan a fanu le atupa in zom na chu adu lo em thu chu a shil ta sak sak mai le ama wanga a hming that na hliaw a phal lo thu a soitel bok atupa hausak na chu rem chang a man tu mang chuan a ngai ani chio pa thin rim lutuk chuan a fanu chuan tu ma an din hmun wanga rem chang a lak ngai lo tur thu chuan a chang let ve chio pa in lama honu chuan rem chu chwa pui to lo tur chuan a fanu chu ti chio le ren inkar chu a she ve to ani ren chuan a fanu chu tina in a kalsan le mai chu a hlau chio chuan ren chu an inkar an ina kala ron be to lo tur le a biak ma be lo tur chuan a ti atuk zinga chuan ren chu chio te na chuan kalin a chan po chio chuan thileng kim chu shil vek lawani hlim tak chuan lo kalin chio pa omdana hmu chuan makati viau mai reivak lo hnuwa chuan chio pa hnung chu na thutin ren chu champui turin ati ren chuan a ipte changa glove chu la chhuakin chio pa chuan ren nat na veile thiang hlim na ngai pui mo em ani chu sheve si lawin a thin rim zwal deuh mai ren chuan glove tel lawa pui du lo ang chuan a ngai chuti lai tak chuan shan chu lo kalin chio pa chuan in a changa chhuak tura ti in ren chu kalto ngai lo tur chuan a ti hmak apu in chio chungchang chetaka soi thu te chu a shil tuna chuan ren le chio chuan an inkar buai na chu ha thlak ti hle in midang pompui na thlapin tuna chuan anom du na ngai to don si chio chuan a pa thin rim wang le re lam apan thei lo awang chuan a hna te chu a chol san pha hial chio chuan shom chu ti tak zet to ni chio le ren chuan ruam han na siam dunin ren puril rutne chu an tum hasata bera le lama ung le se inkar po chu lo tha chho ve bek bekin se chuan mung chu ngai dam dilin atel lawa a om thei lo thu le hun rei tak chung aril rubai thu chu a shil ve ta ani chutiang ani ta ka chuan ung chuan se chu chain se chuan ni enge moti chen chu ngai dam dil se adu se ingai dam adil le chuan ung chuan a lo pom du lo chuti lai chuan chio chuan ren nu chu hmu in thil thleng zong zong chu a shil ve apu thu so ya wanga apa la thin rim em thu te soin ren nu chuan apuril ruwa thak tir ngei tur thu chuan a chang chio chu chak taka om tur le aninkar buaina chin fel sak tur thu chu a soitel bok do thei taka ngak tur ati bokin apu chu milu lul tak ani thu le mi rethei tak pasal anei wang chuan atet lai achanga ren chu apu in anornat em thu te athu oi lawa din mun har sa tak anei thu te a soi ren nu chuan engkim ma pa ngai le vek tur thu chu atiam ren nat na achanga achan chwa wang chuan chio chu lom thu te a shil le zel tuna chuan se le ung inkar a let le ila ung chuan se chu hun chadang pele in angai dam thu le alaka changa kalbauti ra tum to lo thu chu a shil
an inkar chu tha chho zelin a hma ai chuan an in paw zual ta sot mai hun nuam tak te chu hmangdunin an pahnih chuan nun pa ngai tak chu an hmang chhun zom ta ani ni engemaw zat hnuah chuan ren chuan a puril ru chu hne thei ta in tuna chuan chio pa chu buaipui angai le dawn ani chio le ren chu a pa bula kalin an pahnih chuan an bia thil tam tak an soifia hnu chuan chio pa chuan an inkar chu lo pom thei to in malte chu a som non le a fanu hlimna dal tu ni chu a du bik lo ani ni chu liam zelin ren nan na chu adam hlen ve ta a torna changte thiang hlimna buaipui em a changte chuan tal chhuak thei ta in midang te ang bukin nun pa ngai tak a nei ve thei ta ani ni engemaw zat chu liam le in ren chuan chio chu in nei puya a som ta rup mai le tute po chuan an inkar chu pompuin in nei chuan lo rem ti boina le harsan na tam tak an paltlang hnu chuan chio le ren chu ropui taka in nein an chungte le chan chate an hmangai ti ho chuan hun lom om tak an ne in nei lom pui tur chuan an kal khom chumini achang chuan tute po chuan hlim taka hun chu hmanglomin an lungai na le buaina achang te chuan an tal chhuak ta vek ani hlim taka anom hnu chuan drama chu alo top ta a